Point Niriat April Tla Sang Nile Somni Pathum Hian hey National Maritime Museum Lama Hun Thatak Mai Han Mang Le Thaya Thian Te Tong Petanu Panet Chuan Achunga Te Han Lu Tanga Museum Lo Felte Han Clear Kual Don Ani Chung hey Navy lam thil moto te tir sak ai hian pui pui te moto roma sira hian museum hian yangin hmanlai chanchin ilovel tam tak mu thain om don tina ani hey a chevel te kan han clear hian te hian ni khonwam em maya chuan abul hi Greenwich Park mai ania wangin heta chung lam hemi building nung lama son Greenwich Park liền pui mai boka chuta chuan cherry blossom lovel te apar hulhun lai tak ania wangin mitam takin cherry blossom and turin anan kal boka chuan hemi National Maritime Museum lama po hian tam takin and turin anan kal boka hey te hi đi đang cần mua ngay lẩu thiên lang chi te chẳng hian lâu ta hian đang cần mua ngay lẩu thiên te lâu ta nghe anh đã sẵn sàng để đón đi em thì xuyên là nhìn lẩu va làm thiên lẩu về sẵn sàng te anh đi đón thì mà hian son kual maya yan din the wall reimagine the wall reimagine ini yan siap tak terkena siap deh ini fin tiap nate sang mấy hiện lần tì ra hiện hiện từ bên khát đấy là quia sang hotel sang culture sang mấy là còn na quay một tắc mấy anh thì một hiện sang magin hiện lần chia sang magin hiện National Maritime Museum chung kan lut chana ta hian ai reception hi ta hian kan pal tlanga ticket lei tu te museum chung lut du tan ticket lei lo vel te ta hian in lei tu ram boka information te chanchin kan thriat dom chi te om chuan ta hian in a so pia te boka chuan helama hian hei lekabu chi sang mai lei tu ram boka tang hian souvenir thil chi sang long lam chanchin te anyang chu navy lam thil nia wangin hei Captain Nelson a chanchin te po hian in lei tu neu kha chu mai ni hian lama point hei long lam navy lam thil hian ni deuh bika National Maritime Museum hi chu hei longpui amulep kan timeng chu mo khami afan tikal tu kan tiang chu ang kha eng henin hei na kan muang hianin avir loi maya hian an muang hian chuan elam te po hi longpui thil li lo vel chung te khol thil li lo vel
kal tu te mang chu mo long pui chung i lo vel te ani hian museum ani boka teng hianin thil hmanlai long pui khol an dan a hmun deuh te ani hian a lian tham em me hei pot kal tu te hi hian motor lei lo vel te ani boka chan hel ma hian chunga museum lei lo vel te en du tan mu turon boka chunga son museum chanchin lo vel te mu tu rom bok ani son helai hi Instagram khanin shop lei lo vel te ani boka he lama hian chung hi la han en kualanga hianin Captain Nelson kha kan threat thawin ari noma kami chanchin te kha mu tu ani lemziak sang mai te hian mu tu boka hian hei chu mai lo vel te chu an vong thlem em me museum tian yangin hian hmuh nom tham em mai ni hei hi bridges and buildings nia lei an siam an do lei lo vel te tu ma an lo ti dan vel te nia sang sari le som sari wa chong vel te nia the pot dog yet te sang sari le som li pasari chu vel te ami te ni lama rinain arai hom to mai chuan helam hi helama hian an kal phai la ira chuan ta hin hei dar den pui mai boka del lian tak mai ba ni te hi lam siak mo tak alen mai chuan e an ta ti po shir lai thei lo ania ma senen chian chuan len siak mo tak te ani lama chuan ken sana boka man mai thil sang mai te hian pawimawh tak mai an thil measurement sang mai te le ting ti doorbell ani hi en tat na an tiang chi kha le kha le boka nom tham em maya man mai thil te nia hian hei an mu ve thei lo maya museum an lu ta ka chuan hian tu sang crab lo velan siam te pom boka ni heng chu mi te hi khati un lai an thil man sang thil dui tak tak te an su lei lo vel te an lama kan te chu react chia le ma lo vel ten a khu lom to a so men lai ding thil te hian an pistol man chi te tu om bok ni hian Colts pistol te in an ko ani heng pistol hi ang silai hi history nei thatta mai nam ni poka mu tu apui le chi sang mai mu tu rapui hi tamani bel mai heng chem lei lo vel te man lai thil heng te hi pui thu na ni kwam chi ate an in thuang chi na heng chuan heng te hi ni kama heng te hi hei chu Captain Nelson on lim a painting on top mai hi hian hi an long man lo vel don chi te ne la ni lam te po hi long pui vel te mo tu on bok ani history hi an ho se em nei kha kan sui kel bok ani nam pui nge an sa ai history lama te kan chang zong pui an ho sa kong
sang sang hian en ton laka chuan an history te an en kol munin an kol tha vaini tlangin thang le thar ten an hi thei pa ani ta hian hei Channel's Battle of Trafalgar and dia hian chuan hian an lut lenga chung han lu no chuan Admiral Lord Nelson at po an chanchin an chhiar tha ril ruwa an lang ro mai heng hi chanchin i lo vel te ya sang zarian le pa chawgal khani Napoleon-a lo ralem hmunlai vel kha ania chuan da hian a chanchin hian hom boka chuan the Battle of Trafalgar tia sang kha zarian le panga de khalo ni to rei to han nam le mai Lord Nelson a chanchin te oini tlengin kang Trafalgar indonaa khanin hnehna an changa Captain Nelson ngei mai po an ti lum na hmun tek po an ting chu a thi chil na ram ta na a thi chil na hmun kha postmouth a kwan HMS Victory ti in Captain Nelson a long lian pui mai po postmouth a museum ngin an la da ani mi long lian pui mai chi kha postmouth a po kwan hmuh thein voini thlengin hmuh thein alo mani history nei tha tak mai an ni poka British Empire ei banga mun sanga an lal na ram zau thei te an ni khama heng hi an thil man an hun lai an thil man lo vel te chen hi chu an ni a te hi an silai man te ani National Maritime Museum chungkha ala ni zela hei engte hi mu tur ama Miss Britain the third ni chuan lama hian hen long pui lian em mai hian mu tur om baka hian athuziak thun khati the Peninsular and Oriental Steam Navigation ini lama hian roll pin di ante poka ante history nei that mai ania alien tre mai poka kai pina kan mong hianin namthing masang nge chu anton laka kongeng kima history the po nei tre mani chuan lama hian astronomy photographer of the year dia in chuan po hian astronomy lam film si exhibition te mutu hian bok do ni chuan son lama hian Poisa big ngai ni hima. Sorry, you think of it like exhibition? Exhibition. Pasan pia le exhibition tu do. Ya la makan exhibition nama masa poisa big ngai ni. Lu to lo mayang.
National Maritime Museum London ania ai no pang lovel tiam nei lovel da po ta hian anda ai lam hi west wing ania ai lam han north wing om poka ta han east wing am dia hian ai lam hi south wing ni poka hian in Nelson Captain Nelson chanchin chu kan hriat theuh khama Navy Nation Gallery chuan son omboka yan Captain Nelson chanchin chu kan hriat theuh again long Captain Poison thật nia chuan admiral ni te point an ko thin kha ani post mau ta kon thami Captain Nelson le hoten an khal long pui kha museum in an na da bok ani hi pui long si pai ho museum đâu bị cái này đúng mà indonaa chanchin ang si te ang Trafalgar indonaa ang si te le ang indonaa si sang mai museum si sang lovel chanchin an ta na hmun deuh te ani hianin National Maritime Museum sira hian Queen's House Museum omboka Royal Museum Greenwich omboka chuan hon hun hi dar som atang tlai lam dar nga thleng ani Royal Lam Museum hian hmuh thaiin omboka ni hian ni khwa that deuh anam deuh hi chuan hian heng ba la hen an relax hian local khoma ai hona hian relax na hun tak mai te mga hian tuna National Maritime Museum pula hian ten te chu an pa te an hruaya chuan ten te chuan hei chung huain ten te chu hian mun sang atang tin local khoma so the big takin hemi Greenwich hun an hun an chin chia na an tameng chu mo sana lovel Greenwich Mean Time kami laweng lo na mun observatory lo na mun kha kimi ki ania wangin ai na em ya historical background hilte at tama wang hian helai hmuna hianin tourist hi em ani kha an saitel do ni hei hi National Maritime Museum nunglam kha ania chuan hei long lian tak mai chuwa son museum ni poka oma kai ka mu to zong zo chuan lian dor ome hei hi museum til ni poka yan mani manai til lei lo vel te le lam museum lam kai nei do ta an da poka yan da tin nei chanchin lo vel na nia le lama son Queen's House Museum poka Royal Museum Greenwich le lam hi National Maritime Museum lam la ni poka chuan lam hi Royal Observatory lam na omboka Royal Observatory chu an hria theuhin povela hun an channa kami Greenwich Mean Time an ti lovel an channa kami sana an channa mun khania hei lama hianin kan kal phayanga
จะมี Royal Observatory ดูละหมาดส่วนกาลดอนอันนี้ส่วนยานลำตะโพที่ให้ decoration ในเทรดไม่อะมวยไม่พบกันยานช่วงกว่ายานทลายหมุนเรากัลละเป็นตัวเรากัลเตยานหมูตัวอันนั้นจุดไม่นี่ส่วนมีขวาอันนั้นเข้าไปอินสุดยันทลายมุนะปากยันGreenwichปากยันตั้มตักทลายมุนะ relax กัลตุรินให้ทลายมุนะ relax เตหมูตัวอันนั้นพวกนี้ก็ Royal Observatory อันนี้นุ่งละหมาดซ้อนเด็กชายเรียกอันนี้ Cherry Blossom เดี๋ยวเราหมูตัวเอาไหมทีนี้สู้นะยันเป็นนินน้ำมันโดน